a project workbook akan lut chananga masaberin a heading omna lai tur hi siap na sakber ka tum lem lo tur chan chu a heading omna lai ber siap na sakin tum chuanin nakida chiar le vak ngai thina in hun kha pe thina ni hemi a sub heading lai tiang ho hi in field masaber thin don ani chu chu ti hian kan tiang tan hianin timing chu taila timing chuan enter pa ngai me chuanin enter pa ngai me chuan next cell a om te anga chu chu alt kha alt me chungin enter i peta te kha chuan n chuan seed te kha chuan alt met chunga enter me kan ti ka hebi alt hi alt if met plum papanga met tang chungin enter it metanga chu bi zo alt khai thla le mai do nei chu tian chu cell khata chung le wai nei in cell khata chung le wai nei khanin thu kha kan chu thei thin ani chuan hemi kan lo chu zawa phone a kan click le put benga chuan tan hian enge om kan en le chinam 7 am to 8 am 8 am to 9 pm ti vel hi kan chu le tan hian 7:00 am alt le enter kan met lenga true alt le enter kan met lenga 8:00 am ti khan alt le enter kha in met phei zelanga ti hian in field phei mok mok pot do nei chuan ti khan kan lo chu chuak ta chu bi kan chu chuwa zon chuanin eng angin nge kal le do kan enanga hei he lampang hi timing and seat line khanin serial number ti dan kan soi to ang khanin in chu thlang chu autofill kha ani meya tan 1 in chunga ti khanin autofill thlanga fill series in da leang chuan chu tiang bukin abulang khan hei January Monday om le buka tan January kan type le to pang chuan tan Monday kimi ki in type zone khianin ti khian in autofill ngal zel do ni eng chenge autofill tur kha hi January atanga December chuan Monday atanga Sunday chuan tan A1 first le M01 om le buka tan A1 chuan tan first 1 SD tan M01 M01 khang ho kha in autofill don ta ni ti khan autofill dan kan soi ang khan in autofill thlabok mo pang chuan heti lai kha ti khan in select thanga in merge anga in merge zo nuwa khanin hei hi this time for tea break hi a chho zong in chule don ani kha po kha ma kha kan soi to a chuan het laman hianin hei MS Excel la oma hei po hi a heading siam nuwa mo ti taila ani lo pun tu na point lo ti thei thawa kha chu chuan hemi chung le tuai nei chut na ang chi hi heng ho hin triat chian em ngai ani chuan hei hi chu in merge le mai anga chuan headline mi heading pui hi siam dan kan soi le don ani a heading pui siam dan turan chuanin hetina lo ta tia lo oma hi tan wana takian i right click ang cell wana i right click a chuan insert ai kalang insert ti khan cell insert dan ani ti khan wana lo in insert a hei hi ti hian a phei zong in ti hian i select phei leang chuan i merge le da yanga chuan headline hian a heading kha i chulut to mai do nei enge heading kha seat arrangements of student seat arrangement of student ti khan chuan hemi hi chung cursor om lai khan engma ti theilo kan ti kha a pawn ai click lenga ti khan i select lenga chuan chu bi select le nuan chuanin ti khan a font size te ti lian anga chuan a font style te change theya
font style te tikhan i change thei ani i du danin font style po kai change thei a chuan headline te po kha tikhan i merge ta a chho zawng in thui chuta chuan chumi zo chuan in headline mi te poi siam vek to ta ni chumi zuan chu i thil siam chinan khan in border ri pelem tlai tanga bohin tian select taila hemi chin hi tikhan all borders ni da leang tan home chunga mi vek ani kan lapan chu all borders tikhan chuan khatiang tur khanin hetiang hian i siam venga hei hi hetiang tur hian mawi tok in i siam chhuak ve dawn ani chu het mi hi han screenshot ta ula chuan inang lawang khan en mai thei tur khan in danga chuan khimi ang khian mawi lutukin in lo siam anga chuan problem a awm chuan a hma mi te pawh kha a basic ho kha in en lenga chuan problem awm lo turah ka ngaia tikhan hi lo siam ve le dawn ania